Samuela le khabu pakhat na bung som paruk na chuti chuan lalpa chuan Samuel hnena Israel mi telalatan kadu to lawanu sola wang hian engchen nge mo ilungai don le ikia riak thun khatla kalro Bethlehem mi Jesaiah hnena katir don che ani afapa te zinga mi lalatan karuat to rengani ati a tin Samuel chuan eng tin nge ka kal theyang solan alo hriat chuan min ti hlum mayanga sin ati a tin lalpa chuan bong la hruaila lalpa hena in thoi tura local kani tiang che tin in thoi na chuan Jesaiah chu kola iti tur chu ka hrilang chia tin aming ka hril tura chu hriak min thi sakang che ati a ti chuan Samuel chuan lalpa soyang chuan ati a Bethlehem chuan akalta a tin khua a upa te chuan khur chungin ama an lo muaka thalam thua lokalem ini le anti a tin ani chuan thalam thu ani e lalpa hena in thoi tura local kani in ti thiang hlim ula in thoina local ver u ati a tin Jesaiah le afapa te chu ati thiang hlima in thoina chuan akova tin heti hi ania an local chuan Eliaba chu alo ena lalpa hriak thia chu ahma omahi aninge mai ati a nima sela lalpa chuan Samuel hnena a mel lam emo asan lam emo ensu ani hi chu kadu lo ani lalpa chuan mihring endan angin a enve silova mihring chuan pon lama landan an entrina lalpa ero chuan thinlung lam a enzok thrina ni ati a tin Jesaiah chuan Abinadapa a hankova Samuel ma chuan a kaltira ani chuan heipo hi lalpa thlan alani lo ati a tin Jesaiah chuan sama avakaltir le a tin ani chuan heipo hi lalpa thlan alani lo cheu ati a ti chuan Jesaiah chuan afapa te pasari chu Samuel ma chuan a kaltira tin Samuel chuan Jesaiah hnena lalpan heng ho hi athang lovani ati a tin Samuel chuan Jesaiah hnena heta hiani fate an omkim vekem ati a ani chuan anau pang ber ala oma ngaite beram avengani ati a tin Samuel chuan Jesaiah hnena vakau tiro khai alo thlen ma lo chu kan thudon lovani ati a chuti chuan avakau tira aron hruaya ani chu sarveng vong mitmeng moi tak mel thatak mai ani a tin lalpa chuan thola hriak thiro hei nge hi ani e ati a chuti chuan Samuel chuan hriak bom ki chu ala a unau te zinga chuan ama chu hriak athi a ti chuan lalpa tharau chu chumini atang chuan nasatakin Davida chunga alo thlengta a chuti chuan Samuel chu athova Rama khua a akalta a tin lalpa tharau chuan Saul chu achua sana lalpa tirram huain ama atibuaya tin Saul chia hlo te chuan anhena ngaite pathian tirram huain atibuai cheni a kan pu chuan I chia hlo I ma om te tring tang tum thiam tak zon thu min pero khai ti chuan pathian tirram huain aman hun chein atumanga I thammayang anti a tin Saul chuan achia hlo te hnena chuan tum thiam tak chu mi han zon sak ula kan hnena ron hruai ro ule ati a chuti chuan tlangwal pakhat chuan a changa a hnena ngaite Bethlehem mi Jesaiah fapa pakhat chu ka hmu to a chu mi chu tum thiam tak mi huai tak indo mi thu soi thiam tak mel thatak ania a hnena lalpa po a om ati a chuti chuan Saul chuan Jesaiah hnena chuan mi atira ifapa Davida beram venga chu kan hnena hankal tiro ati a tin Jesaiah chuan sabeng tung changle wain peng khat phurle kel no ala a
afapa Davida chu sola peka akentira tin Davida chuan sola hnen chu avathenga ama a chuan avadinga ani chuan alo ngai na hle maya aral thuam keng tua atangta a tin sola chuan Jesaya hnena Davida hi ka hnena omro se kamit atlung hle mai tirhil turin mi atira tin heti hiani a pathian tirram huain sola amana piangin Davida chuan tingtang ala a atum thina chuti chuan sola chu alo hara athale thina tin ram huai chuan achua san thina